lo nei lo pasal tha khotin thanga bung som ni le pakhat na tlai choi lai chuan thangte chuan kanu po puilam chu kalrem tiem katelova kalantum lo bong mai sia tin anu chu an rona anu chuan keini akara minam mo tu te hnar hi ipa khan atingai lo shrim shrima chumi pia midang te ta na kepen the kanam sung hi chuan kan tlan chetur ani ngai lo nia nangma idam thata thildanga har sanate inei ani ngot lo chuan min mamo tu te chu kan hoisan tur ani ngai lo mam pui po ngai to mani to lova chuti ni lo se chuan an kalsan po arim lo thei biawa ma se chu tiang ani to bik lova chuba ka keni po mi te telovin kanum thei lo hi ti in alo changa anu berin chutia lo chanta ka chuan kaltum chuan arilu chu siam felta a chote ani kham chuan sen atena kalma sak seta seranen chuan mampui kan pain pupui mi khwal te hena thutluk na te hril tur chuan lalin chuan panta a lalina chuan pupui lam khwal te chuan a thutluk na chu an lo ngai thathap maya thangte a thutluk na soizo rol chuan pupui upa pakhat chuan kan valom em chuti nang berin remiti chuan min pui theidon ani ro ro chuan naktuk zinga hian kal suak maila kan ho har zongin kan khote an lo mang ang lutu kang ti ka hlau hle lo ve enge in ngai dan ati chuan ni e naktuk zinga kan kal don nia mun hla ni lo boka kan thleng thoi mayang an lo ti ve wata pupui upa pakhat jok chuan kan lom don hle mai ti in atuk zinga kal tur chuan thu chu an ti hluta a thangte te chuan ti khan lo in komula mampui kan han to ve nge ti in mampui mut na lama chuan an pheisan ta a mampui chuan reilo te a hmu lo hlek chung chuan alo ngai man em zel maya adam ver vor po angai to te reng ren anum sam lo phei chuan alo ngai zol em rang maya thangte chu mampui bula chuan thuin ajen tur chu a ho phur ve hle mai aum lo hlanin engemaw lo tok le ang ti mol mai chu a hlau em to mai ni adam that chuan mampui hian engma to rem ti lo buru to maya ma se jin chu ngai sia a thian pa se na po chuan zui ve tum vi ma sela a om lo chung chu mampui lo kom hlima engemaw pal hlau ta ka lo veng tat turata na du wang chuan senan zui ve tum po phal lo kha an reng ani mampui chu a khel kak bak chu na lutuk anei to bik lem lova ma se a in hnuk thui ve bok nen aru khoi malai chu atinom lo tok lek khian ala hloma mampui chuan za po don thei to lo thangte kota chuan va vona I han kalani po in tluang takin han kala han zo fel thoi lai lo hole vat doni o ti pa in pangchang o tak chuan a han tia senala pek chuan mampui lungai mata che ke pok don lom akal bo chung chu kadot ngotang se ani ai point ka do zo kang che nuam po ti dai zo kang alo ti he ho a ma se ingai to te lo mai ti in lo fiam zawa mampui po nui suka se na chuan fiam thu dang te tho in lim takin chu zan chu an mang liam ta a zana chuan zolbo ka chuan thangte a bopui a kaldon ti hre in balu pa ta chuan pok pui bo rak tele a han kal chan ber sakai hi mana ta to khosang sraneng boi pui em sakai huai anti fo thin kha ani anti awanga pin khurtura cha molin dam takaran hole tur chuan du saknate anin hlan boka ti dang te han vorna hun ani to lem lo wang chuan an mutalama thangte te thian dun po zinga ma taka thawin midang tho ma chuan zol buk chu an chho sara an ho konga chuan thangte chuan thian pa kakal bo chung chu mampui hi ekuta kada mi ania eng ma to karem tilo ani ti rengla milo ven sak ta donia nola rimbik inei lem lo boka ka om lo chung na chuan mampui hi ilo rimbik de donia tina cha sena po chuan ni e thian pa nang podam takin ilo ho thoi donia ithil ti tumte po I han lo thing ngei donia tia du sakna te hlanin mampui po a thei to pa lo veng tura intiamin anin thenta a thangtian in alu chuan anu po lo tho to in rong alobol pe fel diam to a ama po in siam zui ve ngalin kal thei tur chuan in pe at to anu nen po du sakna in hlan chung chuan in thla a chumin hu chuan thangte po atum ram pan tur chuan a chuak ta a
khokot suwa chuan Bible te zupa in pokpui lam khol te chu alo ngak rana pokpui lam khol te po relo te an lo thleng ve chop chil ngal maya thut po thumong to lem lo chuan pokpui lam pantur chuan kal lem ta sang sanga khokara zan khat an ria hnu chuan chhun lai taka pokpui khwa chu an luta upaten an soi ang chuan pokpui khwa mihring om te chu aram lama hmutur pakhat ma anum lova leido nei khwa ang main ral veng an lo in da thap mai boka leido nei awang ni lovin an tlang wa te chu sakai vegin an ha thin hle mai thangte po lalin lam main lal le upa te ho chuan an lo lom thiam hle a ama khotura an ron kal sung khan zantin lo che in asalak la ezo ngai silo among an thlak khop mai an lo tingal bor bor maya thangtian chhunama changayim anti chuan karma salom kha chuan chhuna voktum ni ala a tun hnai taka hi chuan lenglen hun lai le zan lai ar khun hun vela hian a chedeu berani an lo ti thuaya ani chuan tunge a chet na mun ma le akal khan de usia tangwal ta jinga emo walu pa te emo an om hnaim ati chuan walu pa lu rakhan ra siang dewang ati chuan thangte chuan khongain min ko sak them anin min froisela an local vengam lo ani le min ko mu thuak thuak sela anti chuan walu pa ko tur chuan an kal ta hala walu pa lo thlen chuan thilom zia te han soya thangte chu an mer sil tir ngal boka chuminu chuan walu pa nen chuan sakai che thona te le anu ma te en kwal tur chuan sakai lalnaram chu an pen luta a che ta hnuwa chuan ari mana thin hle maya asalak te chu eina bek mun ani em ti te eng ti hla ange e thin ti te a ke hniak an hmu thei ang te chu an kwala a ke hniak tamdana chuan a zo jing hle ti a hriat the thangte chuan thil har satak ani ring lem lova adu tok an en kwang hnu chuan lalin lama an let le taria lalina chuan an thil hmu te le an kalna chanchin chu soin eng tia ti tur nge ti in na le khon bol te chuan an han zota thangte chuan tuna mai chuan soithiam har ri khop mai zan te lo thleng phot sela chumi bo ro atang chuan a hriat theiang chu tin lo changa khua po alo tlailam ve deuh to bok nen lalpa chuan hundang thlen rem ti lo te ma sela a thil tum nen kal chu azum sung ol samjok nan veng mora in top bera chuan thlen chu aril ro ka wang chuan lalina tang chuan veng mor lampan chuan a chukta a upa pakhatin a zui nge nge a lalpa poin an thil ti tuma wang chuan a uingam tabik chialova veng mora in top bera chuan thlen a han dila chutia upa te me local ta chu in nei to pala no pang ve tak chu alo in thlung zok khop maya thlen a phalti a hriat hnu chuan khon bol upa chuan mamo inei chuan in thlung haulovin iron soi zel don ne ti in a ho chho san ve ta a thangte chu a thlenin panen chuan an ti ti bor bor maya an khobo rok vel te chu soin ran an nei ve lo awang hian ati boi fak lova ma senun ero atiral tu thin khop mai heituna tak phei chuan ei turpo kani mumal to lova ram kal mok sil awang in a boi thak khop mai tin chutiang chan chin te chu han soi chuan thangte chuan a ru ko hle maya thangte chuan lungai re reng su kan tangtlanga hetiang ang boro ka ta hi kan la tal chok ngei don alom tin lo tong thlamwana a thlenin pa chuan ronga bol rok roka khwal eng wo bok nen thangte chuan in khoram hi kan chuan mai ange engemaw warit zan riak tal po ombel ma na atia chu vele a thlenin pa chuan khobul mai iron zo konga khan ti khur i mu em alo tia thangte chuan in po karon in nge sin ati chuan khami tui khurmol chawa khan warit le ramar tam thin lutuk an ti chuan chumi mol lam chu kaltum chuan chok zui ta ngala thangte chu kal zelin ti khur po chu a mu thuaya a chaklama chuan lu chawin thil ui tak mai rim chu anam le huam thina enga vak ngai lo chuan warit le ramar en chhoreng pa chuan akal ngai chuan akal chara arim hriat chu annam na satak maya anaran len fanga engemaw thin ringin engsange fi achak lat mai achan chu an boro khian azir ema mishing po animal takin ti thua fi achak khani toite kal chhole in veilama penga chuta tang chuan rim hriat chu amma ai chuan annam na sale zol to akal zela nakina chuan oi panga hian akal tha a chumi oi to pa chuan alo zol dar maya chutilaya chuan
thovel te po vir hut hut to arim po anangat ngot khop to mai nar te chu an hup le rem ron thina reifel nuwa chuan puitling than nge to ti hriat reng reng hi alo pom uk to a abang lol maya hei wang hi ni hi ti in cholin a china lalpa sil turan hi ti in mathit zanriak enkol tur chuan kal le ta a ma se eng ma phatit zanriak takmel po a mu tak lo awang chuan in lama chuan a hota a athen chuan rong polo bol zo vek to a chu elo pe at to boka athen in pa chuan chu te lo ho to chuan iril te po tramom sia choi e te phodang ti in a siam ha rok rok maya chome nei lo deuh tura ngai kha chome te chu lo nei na samai barit le sakhi chek te chu alo siam ni in puar el ewin an eita a so ilai chuan thangte chuan thil mu te chu soi bor bora ma se thlenin pa chuan ani chu ti chowin ro changa abakero hanzom vak ngai na wang to aniang angoi renga chote e bor borin chote I kham chuan thangte po lalina kal chawin buin lama thil mu te chu a han hrila a hmel chu tungai la riat theya ma se apom venas to ni vel a omle chuan alak lak to in ring omlo ti thu te chu a han soya lalpa chuan azana zan chuan tlangwal ho chu tirin azana zan chuan an phum hala chupa chu an khom bol pa fa pa pel deuh mai mi te pui pe em mai kha lo ni a mi te chuan ran ngo zongin azin nia an ngai vek sia chutia an khobul loka alo boral tamai chu an thathiam lo hle mai tu ti nge ni ang sakai ti nge mihring ti chu an thathiam talo top mai sakai laka an boi bok nen chutiang bo rok chuan ron deng le bok si nen chuan hotlang bo rok chu mon om lo ve kher mai le atu te mai po chu an ti hru vek to mai ani lalpa chuan zanin hi engtin nge ro kan rel don le sakai veng hi da kan ti don em ati chuan thangte chuan in lo ti thin dan kha chu in thu ni se nangni point in thei top in suwa ke point ka thei top ka chho tu ka om hlei nem ti in sakai veng turpo inda le tha an ti wang chuan tlangwal panga chu anda phota an zinga chuan thangte po telve in an paruk chuan ral ven boka chuan sakai emo tu poni se mu mai ho lo tur chuan an mit an len renga thangte ngai chu that si alo athanin pa khan kaltura ti nalam kha barit atamatia barit la chu om reng reng bok si lo an upa papa thi kha alo se runge niang o atirum rum mai chu wanga khatilama kaltur khan ti tamai nge ani le o atiru ne newa chome la chu tu nang la tu ma an chuak ngam lo lain barit sa le sakhi chek engtin nge a me pui thei ti chu angai tu a sakhi chek e tur chuan a sakhi kha alarei thei lo hrim hrim a chan chu sapum pui hi a thi to chuan a troi ma berani wang hian vo in maya ti lumani lo chuan sakhi chek chu e ngai na lo ti te chu angai to kwal zela chutiangin sapel turin silai te nei box si lo akal suak ve box si lo akal suak zok chu ama ani box si nen aril ru chu a boi ve hle mai ma se eng ma fin fian om si lawa handin soi remote la chu mi poi soi lau sia aru ka fin fia chu thazo ka hriat awang chuan angoi tari ani azan khatna chuan eng thomri wa ma hrelovin an tluan ta a atuk zinga chuan lain po panna salo chuan athanin a chuan hongala athanin pa po chu chome tharlam tak mai tu ka nge po hriat lo ramar pachal chu alo siam le lu maya engma soilo chuan so chu por tak chuan e vele ta thawa thangte ngai ero a tha thei to lo ma se ti lana chi ni lo ti a hriat tuk zetin tim kurangai ti a hria chote an e kham chuan thangte chuan ti pui chu tha a hriat awangin le ama a hriat tu tam tak an e wangin choma thak chu an ti puya thil tam tak a hriat pha boka ma se fin fiana om lo vek ani wang chuan alangoi ria adu tok ati pui nu chuan lalina ma chhole in chhnulam zong chu om le ta a tlaya chuan a thlenin pa po sakhisa alo chhum le lu to maya thangte chuan hei lalna thlen ai puina nuam zok dai ni hi chome po tharlam hlir min hluya tiang ta chuan kan ho pe to lowang ti po hlom hle mai a han tia a thlenin pa chuan e lungai su I om chhungna na chuan atui tha hlui che hi katum ber lom alo tia
chuan ei kham hnu chuan thangte pawh lalin ama chho le in masawn na nei tawh le tawh lo te an lo zawta thangte chuan masawn har khawp mai mahse ni khat cheuh kan la awma tunkar chuan engkim a pel vek mai ang a han ti chuan ngai sang tak chuan ikuta kan in ngat top ania an lo ti ve a rei vek lo an ti hnu chuan zanin chu keimah chawin ni tawh ila zantanga pawh in tlangwal te chu lo ol tawh hri sela an halu tuk to a keman kan thlak ve tawng e tin ama chuan ralven boka chuan a thut tarana a thlenin pa in tui khurmual atangin sakai lo chuak thin ti a soi chu hre chuakin tui khur venga chuan kal thla in hun rem chang lai ni a hriata chuan a thut taran maya leng hon ara khon ma chuan veng chaklam atang chuan satla e an ron ti thut maya chu pawh han zui ngel po in bok chu an muleta a bop alo thon hloka a bak chu alo kal san dai mai chu ni in makan ti tlang khop mai chumi jang chu chhui zui tur om lo chuan vok chau chu an hon lep ta thangte pawh zinga chuan a thlen in na ho in sathar lam tak mai sanghal sa ati choni zana vok pa bop ta hlok kha ang ti riam maya marse in man na tak om si lo nen tui tak chuan a ve ta thowa azan thumna chuan a thlenin pa in zan tira ve hmor lama thom ko hria ati na lama chuan a thule ran to a leng len ara khon hnu dewa bok chuan ve hmor tang ni lovin lalmola chuan sa tla e anon ti le a chu po abop le lam chau bal chuan an mule a ama sakela chu chui zui tur om le mi alo bok nen thangte ril ru chu boi hle mai mana apuina hril thin keimi tia soite chu a hre chuak rum maya heng mi te hi chu engma puisak an nil ngai lova an thin tirim tu chu an that mai thina chawhme te hi an nei tui thei ema mi hme phak lo te hi an hme in an ei reng zel ei tham hunana na chu an taksa pawh a chakin an hmel pawh nung sar thin ti te soi chu ama a omkin vek ni hian a hria a thlenin pa hi keimi ti a chianga chuan ngai to a ma semit nge han piana ala nei lo wangin alangoi ri chawani baka thangte omlo na lam hlira a che dan chu makhi ati em mai ni aum na tu hretu chu ama chau kha ni thin sia chuwang chuan ngai tuna tharangai ni atia atuka chuan khuwa chu a hel kol ta papa chuta chuan a thlen in pa in lanchian thena hnai ber alut chuak le a engkim lang theina chuan zonga nakina chuan thingbuk troi thazet mai hi hmuwa chuta tang chuan an thlir vela a thlenin po chu alang yar mai khoi tang point lut chuak chu mi thapa ngai tan chuan mu mai theilo tuk ani chu hmuna chuan zana chuan arel ruk ta dewa a be sena sang tak nen chuan lal in lama chuan han chowa tlai choi hun ver oma chuan a thlen in lama let le in a hma zana an sai bang ni lo sathar lam tak mai engsang e riat lo chu an hme a chu ero chu e harati deuh khop maya tun hnuwa angai to le thlen mihring sa ni in a hreber thin so i khama chuan lal in lama box hole in zana chuan atum ruk na thing om na lam chu tu ma hriat lo chuan han pan ta fanga thla en lai ni bok nen khothlir an hum hle mai ani ta na ro chuan thla en le en lo chuan a khom mu lam chu ti boi ve vak lo awang chuan ngaya ani mai ani leng len ar khon ma chuan thingkung a chuan a thu fel diam to a thut nu rei vak lova chuan leng len ar khong chu mai chumi nu rei vak lova che thun om vela chuan a thlenin te le ka pui tang chuan a thlenin pa chu ron chuak lol mai van lama en wang fanga a in thing vak vaka sakelian pui mai a chuan a chang tamai le ka pui tang chuan a zong thla a kal na lam chu en zela tui khur veng lama kal phein a phei nu rei vak lova chuan satla e an ron ti tamai renga marse alo let le nga chu adu wang chuan thingkunga chuan ala om hria ari na nge chuan vok bok puchung chuan in chung chu aron lut ta a thangte chuan han sa sok mai chu chak veu ma se ama chawa mutu ma wang chuan hriat pui tu amamo ti hria in alon na thinga tang chuan chukin lalin chu panta a lalina chuan thangte chuan mor kan bok don to naktuk zana chuan chiang ma se chumin hriat pui turin valu pale upa valai takin nakza chumin pui turin ka du ani ambak chu kan upa tere valu paten an soizom don nia tin
chumi zan chu zolbuk lama ariat luk ve ta thunga thil tam tak angai to neu newa mampui chu aril ro alian ema enge lo to ang entin nge lo omang ti mo chu angai to a ma se a thian pa sena oma a thlamong deuh sena po a thian sarthar hoi chu a kom ve fowa ma se hoi zok hian a kom thadu vak lo awang hian anin zui tam lova hoi hian tu ma hi a kom ngai lova sena le thangte hi a kom chunani deuh mai ome tunma chuang ni bi khau lova thian ngai na em ani a ama po sathanel nol in bon chak takani ma se hetianga omatang hian chote hi a ei theilawa tiang hian alo cher ta vekani nilo se chuan michung lama leng tur khopa chakani ve thinani thangte chuan an choi lai chuan naktok jiang chu sanghal sahring ei acha kom ge mai an ti fiam hluta hetian tina chan po hi chuak le nge se ati wangani thangte hi mihring na chuan angai sang ema a chung hi chuan ne taka chawmatum tapani ma se thangte thangkama ok ve don ta zana chuan khonbol upa pakhat le balupa nen an pathum chuan silai nen lenglen ar khon ma chuan thingkung boka chuan an thu thap to a lenglen ar aron khong le ta chia chumi hnu rei fak lova chuan a thlen in atang chuan a thlen in pa nge mai chu leika puya chuan aron dingin sakei lian pui maya chuan a changle ta khonbol upa le balupa chuan makhi a han ti em khopa khonbol upa chuan han ka mai an tuma ma se thangte chuan lo dangin ngakri lokro alo ti awang chuan in sum ta ria leika pui tanga zong thla in akal diam thleng chuan an ena akal diam atanga re lo te a lalmuala chuan sat la anon ti le ta a anu rei vak lawa chuan a thlen in leika puya chuan sakei lian tak mai chuan vok bop puin a zong kai chho thau mai chu vele khonbol pa chuan a kap thor maya leika puya chuan a let top maya zoin mihringa changin anan thlen chho chuan mihring pa ngai ang alo ni to a alo thi fel der to bok chutia silai lo rik ta ka chuan an lo tlan khom trak loma thilom zia anan hmu chuan engmah re thiam ve talo chu an phun mur mai khonbol upa chuan tlangwal pakhat chu kovin zaina sakei na khoi vokha lalin kota han choi tharo ruang po hi lalina zon chhoula khita thileng kin kan soi fel dawn nia tina zon chhota a lalin kotmola chuan vokle mihring ruang le abop lakte chu an handa a mipui hma chuan lalpa chodin chuakin thilom zia chu a soita a hei kan khobo rok chu in ria takin sakela ka aral mong lo ema kan ram mai ni lo mihring te po kan chan tnuala ti aina kan hriat lo to pa hei kan ral hriat pasal tha thangte chu zuk trao in anin min pui thei hlawa ti in thangte chu mi zong songin an punani ti an la hriat lo wang chuan a hmel hriat tir te a thangte an thei top a chui nuwa zanin hi kan thleng ta ni chiang zokin kan bo rok hi kan khon bol pa hian han soite se ati chuan thangte rom hona zong song le thingbuk atanga an thil hmu te in atanga an chhuwa sakei an chan thu le chumi hnu loka sat lak thom te chumi hnu sakei in vokbop aron pu hotel sakei chu an ka hnu mihringa lo chandan te chu fia fai fel tak chuan han soya fin fianan tlangwal te khan vokbop le vokbop thon na kha han chuk tu te o ai milem han tia tlangwal te chuan han vo china alo in mil thlapa mi te po chuan makan te hle mai thil ni the an ngai lo kha ani tat siani chumi pia chutiang ang han chui chuaka an boina chin fel sak tu pasal tha thangte chun ngai sang thar em maya chibai po dong na sa hle ni upa in thua soi zo chuan lalpa chu lo tong fele in hei zaina kan boina chu chin felin lo umta a kan boina chin fel lom nan naktoka kasial palian le kabok palianin kan boina chin fel ani kan lomang anti suan mi pui chun audur durmaya tlanga pa in anom dan turte lorel fel zong suin atoka tu fa ho tu tan valupa kiamani se anin hmalo la se thang ati hnu chuan mi pui lampo an thinta a atoka chuan thangte chu chelviau ma sela a hmangai mam pui angai to emawang chuan holo theilo nia in sia in boina chin fel lom na po umlo chuan an wang kholam pan chuan hota wang fanga
lalpa le khom bol te chuan chel tum eng ang ma sela ati tur zo to bok nen andang thei talova lalpa chuan ani chuan ti in lom manatan dar bu thazet ma hi hon tir atuma ma se thangte chuan an la du tat lova anin pelui thei talova lalpa chuan ani chuan adu hun huna lozin le turin le he kho hi a kho anga en tura chamul mulin local le vat tura intiamin anin mang tha ta a puk puya thangte che dan chuan khwal kai rang kherung mai khoi hmunang mai po chuan pasal tha thangte hming shelo fa ponom to lo aban bulin vu dan dik thet thot kara a om phiar fat mai ta chu a hi pinan soi thina a soi wa do phei chuan a pianan lo si a hmel thasi ti in an la mu ve lo ten an soi thin a hmela chuan an soi sual fo thina ma se anun dan le a chak ziate a hoi sen dan te a tlom mai ziate dikna ngai na ziate chu an lo la soi dik tok lo de fo thina ni thangte an ina ho adu em chan dang le chu mam pui ba ka indo pui lo thleng tur atana in boss saina pakhat khotam taklal tekal khom chu nan man adu nge wangani heta hian an thian nia in khom le in indo pui ma an upa se chal to tak mai silum tu tumpang chal akikara sar zame anti fo thin chu pel tura kalin enge thlengdom she hau lova khodang he tumpang ka tum ve pel ve te na an boina le tumpang sa be seya sairal in an buka thia sakte po next lama kan la mu ri ang chu